he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thlak le tur chu VAWIKHAT KUTTHLAK PASARIH ti ani ni puilai ania ni khat chu puan thui tu pate takte hi hlim deuh mai hian atuk verbula adokan kianga chuan thuin puan a thui molmola chuti lai chuan lo nei tunu pakhat hi KUTTHLAK chuan jam ka zuare ti in aron aw lo lawa chu nu awri chu puan thui tu pa benga chuan ari amoi kher mai ti chuan atuk vera chuan alu perfect fop tak chu ron chua pa chuan helam chunglama hian kapi nangma dor chak em tu che i ron hmumayang ti in azuk awa chunu chu kailon pathuma chuan a basket taknen chuan akal chawa puan thui tu pa omna chuan alut ta a puan thui tu pa chuan a jam te chu ama chuan da tlar turin alo tia avai chuan en kim veka pakhat te tein an hnim vela atopa chuan he jam hi that mel khop mai min han te sak te che kapi ate hi atlin lo chuan kaladon me lo ania atia chunu chuan in hral thei adu boxia ti chuan adu ang chuan a pe a phun a pek hnu chuan phun no chungin akalta a chuta puan thui tu pa pate takte mai chuan ole ka man tangkai tan van khian mal som ro se ti chuan min wongin chakna te min penga tin a soya chuta a chhuara tang chuan changthop ala chuaka a bialin a zai thla a jam chu ta ti chuan a tui lo thei lawang ma se ka west coast thui lai hi changkai main country zo photange tin a chang chu bula chuan da a thil thui lai chu a chhun zom le ta a hlim boka a thil thui lai chu a thui lian tul maya chuti lai chuan a changa a jam tarim chu anam chema in chunga tholo fuk thut na chuan a han nam thlenga arim chuan a hip boka a chang chuan ron bom ta huk maya puan thui tu pa chuan yo tunge som chewa ti in som lo mi khwal thote chu a hnot bova ma se chung thote chuan sap tong chu an lo thiam si lova no bo chu du lovin ama ai tamjok an lo kal le tamaya atopa chuan chu pa chuan angai thei ta lo khop maya me khu chwa bula thil hol faina chu awala sawa lo ngoi ta chu kha ka peng chu ti pa chuan khongai na tel le loin a hlap tamaya atop vele chuan a tha za chu a chiara ama chuan pasari ai tlem lote ruang ke char o tamureng te chu a chiar ta ni chu poisak nei lo tak te chu kani hi male ti in ain ti thei khop maya he khopui chunga mi zong song te hian an thiat ngei angai ni atia chuta man mo takin kong ve tur puan a zai thla chuta atlanga chuan horop lian tak hian VAWIKHAT KUTTHLAK PASARIH ti hi athuya chuta engtime ka soi kha khopui chung ka tiam ni kha nilove khovel pumin an that turani atia apurlu tuk chu beramin amei a hem vel ang mai hi ania ti chuan chu puan thui tu pa chuan akong hren chu akong a chuan a hreng te a khovel ramzau fang turin a chuak ta a chanpo ani ang pasal thale hoi sen tan chuan a hna thona hmun chu zim atima mani a chua ma chuan a zin konga aken om chi te omem ti in a pindan te chu an en kwal vela ma se engle ma amulova a cheese lui ve to tak ti lo chu ti chuan chu cheese chu ala a in atang chuan chuak ta a in ma chuan thingbuk kara sawa lo tang hi amua chu sawa chu lain a ipa cheese bula chuan da a ti chuan hlim takin a kalta a zama thaboka ha po a sheman lawani akong zo chuan tlang lama hruaya tlang chip a han thlen chuan million deuh khawthlir pa lo thu hi a han hmua chu patero te chuan hlim takin million chu avapan hnaya ka thian du tak nang helaya ha dam takin khovel lo thlira ke chu ta chuan ka kaldona sin miron zom velam pangte enge dan ti in an zota 2 million chuan tham lo zet hian pon thui tu pa chuan ena thil siam
te le cheve tak khong I thlak tak chu iwani em alo tia puan thui tu chuan ifiam thu chu tha hle mai ati pa chuan a kor chung kilna te chu a phela a kong shen chu milian pa chu a hmu tira milian chuan VAWIKHAT KUTTHLAK pasarih ti chu a chiar ta a KUTTHLAK te chu mihring ni turanga in chu pate takte chu engemoti zong chuan a za ve ta dewa ma se masain fia phot adu ta chuta lung pakhat hi achara tuitlem a far thleng chuan a met sor ta tuna ka tiang khan han ti vero chak tak anga ngai che idu chuan atia chu puan thui tu pa te takte chuan chu zong chu mo hei te chu Naupang infiam na mai chaw lom le tin a I pachis a chu a phor chuaka a tui a sor chuak ta veka nang ai chuan ka sor chuak theizok ani hi le atia miram pa chuan oi harsa ti hle maya soitur po a hrelowa chuta a chidanga fia le adu ta ti chuan lung pakhat a char le a van sang lama chuan an vom vak maya a vom sang boka a hmu po a harsa khawp mai le mitero te itilai kan en ve nge atile a puan thui tu chuan I vom tha hle mai ma se I lung vom kha chu le ya lo tla le a ka vom ve thung chu a lo tla ve lowang atia ai chu han zen le a sawa chu a phorta boruaka a vor vele chuan sawa chu chua zalen ani ti in shein van sang lama chuan a thlok chho ta wanga le ngai to lo tur chuan a thlok bo ta daya chuta puan thui tu pa te ro te chuan ole tuna chuan kan indor thei tong chu tiro ka thian atia milian chuan a vom lampo iti thei hle mai ma se rit choi lam I han en le phot te ang atia chuti pa chuan ok thing lian tak bul a chuan a hruai ta a kung chu lei hrula ki ania I chak to ka ni chuan he thingkung hi ram hnoi tang hian min han pu chua puite atia patea chuan te reng mai nangin a kung bul lam khapula kein a ler lam a rit lam ti chiang sa hi ka lo choi ange atia ti chuan milian chuan a kung bul lam chu a dar a ngat ta pon thui tu pa ve thung chu azar omna lama chuan ha dam takin a lo thua milian pa la chuan a hnung lama eng thil nge thleng ti mu thei heklo pate nen anin biak rem na ang chuan a kung chop chuan a puwa chuti lai ve thung chuan pate chu nuam taka thuin an thil ti lai chu infiam na ang leka ngai ni om tak hian a Facebook ve hlar hlara chuta milian chuan thui kalpui hlei thei to lo chuan puan thui tu hna chuan e khai ka putna lam hi ka ngat don ania atia chu vele pate chu rang taka zuang thlain thingzar vel te chu akut pani chuan an pot khom vela an kalkong tluana a lo choi ve ni om fashion hian nang ang milian lutukin iti hlei thei lo chu ania an ti vela ti chuan an pani chuan an kal le zela chiri kung omna an thlen chuan milian chuan a kung chip lam ara tamna lam chu a han tham khoma koi kurin pate chu ara te ei turin atia a pek pa chuan a thla tamaya chu vele chiri zar chu a in per pupa pate chu a per dor maya na lem lo valeya atlak vele palian chuan kha nge hetiang thing tang dorom mai hi chel thailo tur khopin I chaklo ni ti min hrilh I tumem ni ti in zota puan thui tu chuan chakna nei lo lamani lo VAWIKHAT KUTTHLAK pasarih that thei tan hian a harsa tura ngai em ni khatia ka zon vak chan te chu kanom na thingzar lam hi ramwa mi te nan ron ka palom nge ka tiang khani ti ve ngam ni atia chuta milian chuan ti ve chu atuma ma se thingzar vela chuan atang ta heta po hian puan thui tu chu hne tu ani le ta chuta puan thui tu hne na chuan mi thatak ilo ni hi le zanin chu pu ka kanom na local ve ta che ti in asoma puan thui tu po chuan lom takin asom na chu lo pom ve maya ti chuan milian chu azui ta nakina chuan puk chu an vathleng ta a chunga chuan milian dang te po an lo om nuala chung milian ho chuan mei lo thut bialin an beram saro chu ein an lo keng far boka puan thui tu chuan hoi kwal vela ka hna thona pindan ai chuan han chet vel na tur po hmun a zau zo ke atiril ruwa milian chuan amut na tur ko hmuin khuma chuan tui takamu turin a chua san ta ma se chu khum chu puan thui tu pa te takte tan chuan
alen em awang chuan asir kil lama chuan atol phei ta deya zanlai vela lo ni chuan milian pa chuan tui taka muthil ngei to ringin a tho them thema a thir tiang hol thin lian leng long tak chu kengin avoi khat vo na khum chu hun hia abung ta mok maya chu khawp top na ni nge ya chu khawp top na ni nge ya chuan anga ya tu chuan jing khowar vele ram hnuai lama an chuak ta mi te lam chu an thenghil dei man to ni ma sele an omna lam panin hlim hmel tak hian a ron tlan ta eu maya milian te chuan tharau emotin a ron that mai ang tian hlau em maya an the anga chakin an tlan cheta hlomani pon thui tu pa chu a hnarin a hruaina lama piang a chuan a kal zela rei tak chunga kal hnu chuan lal in tual hi a thleng ta hlol maya a chaw to boka phura chuan a buzala a muhil ta bor bora chun tia amu thilai chuan mi ten an ron hmuwa an han en chian chuan a kong hrena VAWIKHAT KUTTHLAK PASARIH ti chu an chiar ta a khai hetianga voi zatam indo na tilto miro pui hian kan ram mon om taka hian enge mo du le pasal thatak chu ani nge yang an ti sap sapa chuta lalpa hnena an kala an mi hmu pa chanchin chu vashilin indo huna po lalta chuan a tangkai an rin thule eng tianga harsa po ni sela ani chu kol ngei turin lalpa chu an vatia an thuron hrilh chuan lalpa chu atilom hle a ami te jinga pakhat chu tirin chu puan thui tu pa te takte nena chuan vakala asipaya zom tura hrilh turin an vatia ti chuan lal mitir chu chuakin puan thui tu muhi lai bula chuan avadinga nakina chuan puan thui tu chu aron zi wa amit aron mengta a lal mitirin athu cha kente an hrilh chuan puan thui tu chuan chu kalo kalchan ani reng alom laltana thoktura lu ka in ringe atia ti chuan ama chu za takin an la luta a chena turin in abik taka sak chu an pe boka ma se sipai officer te chuan an din hun aya thajok aron om chu an lo du lo hle meya mel sang tam taka om bo se an dua an han soi ho chuan ma se engtin nge niang kan hnial kal chuan kan chunga atwananga VAWIKHAT KUTTHLAK PASARIH an thimai don sia kan topna ani mai don asin an tile a topa a huwa lalpa mu chuan tumta lekha ten zia ka VAWIKHAT PASARIH that thei kal zong hian siam kan nilove an tia lalpa chuan mi pakhat wanguta ami tha pasarih chan tur anga ai ngai to chuan alungai hle maya chumi te tak chunga chuan amit lo fuk tir lo se a thatur ti te angai to a no bole te chu adu hle maya ma se ama takpo chu ami te ruala a tha ve mai te a hlo mai baka alal thu thlenga chuan a thut mai te chu a hlau box sia ti chuan rei tak chung chu engtia ti tur nge ti chu uluk tak main angai to ta a topa chuan ti dan tur angai to chuak ta puan thui tu chu kova hnena chuan ani ang indomi huaisen tak hnena rotna siam adu thu a hrila alal ram chunga thingmun ram hnoi hmun pakata hian milian pahni ngal tak tak hi an oma an hmu le khoi phak to a phot chuan mi te an thatin an roka an hal boka an lepse chevek zelmaya mi tuma an nunna der thonga da lovin an mani chu an pan theilo ma sen ni chuan chung milian te chu ani chuan chung milian te chu a hneya a thatani ngat chuan a fanu nei chun chu nupuya a nei thei tur thule alram chan ve a pek tur thu te a hril boka a kaldon chuan a thachang dol tu turin sakor chung chuang mi za a pek tur thu te a hril boka puan thui tu chuan chu kati tur om takani chu mi ni khat thil thua lal fanu mel tha le lalram chan ve nei theina hun tha atong mak ngai hle nem tin angai to a lal hnena chuan a thae chung milian te chu kalo da tha thwai ange ma se chu tiang sakor chung chuang mi za te chu kamamo love ke ang VAWIKHAT KUTTHLAK PASARIH that thei chuan mi pahnih mai a hlawangai nang le atia ti chuan pon thui tu chu milian te be tur chuan a chuak ta a hnunga chuan sakor chung chuang zai nan zui boka ram hnuai an lut tan don ta tia chuan ama zui tu te hnena chuan heta hian longha ula
milian te chu keima in kan be ange atia ama chuan ramhnuai chha taka chuan na lut ta ami thiam tak chu veilam le ding lama te chuan an len kwal vel reng boka hun engemaw ti hnuah chuan milian pahnih te chu thingkung buh hnuaia lo mu hilin ava hmua an hnar na sa boka thingkung te chu an phelop lopa an chem hle em awang chuan thingkung te chu an kur na salu tuka a ler te chuan lei an khoi thei hial ani puan thui tu pa te ro te chuan hun khawral lovin a ip chu lungin a hno khat thuai thuaia a hnuaia an lo mut na nge mai thingkunga chuan a lon ta a kung chan ve vel thleng chho to ang te a chuan a tol thla thuta a hnuaia lo mu te chung mai a thingzara chuan a thu chat mai a ama hnai jok tu milian chu alung ken chuan pakhat te te na zuk vama rei tak chung chu milian chuan engma hrelowa ma se hnu te wa chuan lo thovin a thiam pa chu si pa in enga tinge min voma atia a pakhat chuan ka vom lo reng reng che imu manga niang alo tia an pahnih chuan an mule ta chuta puan thui tu chuan milian pakhat jok chu avom ve ta thunga chu milian chu lo tho vatin a thian pa hnena chuan engi omzia enga tinge thil enga monia min voma atia a pakhat chuan engma ka vom lovi a ati ve ngul ngul maya engemaw chen chu an hanin hnial deuh bapa ma se an chaw dun boka an mule ta chu vele puan thui tu chuan a infiam na chu chhun zom le ta alung ken chuan a vom le tan ta chuta a ipa alung chhar lian ber mai chu la chhuakin thei pa to panain milian avom masak pa oma chuan avom ta dop maya chu vele milian pa chu ron per thowa hi chu itima ma ta e ti pa chuan mi a ang mai na thiam pa chu thingkung deng dotin a hnek tamaya a thiam pa chu a khur dot dot a ma se adon angjat zet chu pakhat po chu pelet vein thinrim tak mai chuan an in sual na sa tamaya an thinrim dun boka thingkung te chu in vo nan mangin an thiat chenwai maya an in vona salut tukka atopa phei chuan an tlutopa an thita chu vele puan thui tu pa tero te chu alona thingkung atang chuan chukin khai kalona thingkung an ron pot phoi lo chu zangai na ni hi ron pot phoi ngat mai se chuan thelei angin thingkung danga ka zuan ka emo angai ngei om sia chura chu ke ang tak sapan tak tan chuan a khir na samai don si atia chuta angun nam hriam tak chu phorin an oma chuan voi ni khat ve ve chu a chhun pok poka ti chuan sakor chung chong ho om na lam chu apan ta na chu tho zoni ta an panin ka da thato ma se ka hril top meng chu thil ol sam tak chu ani hau lo a chan po an lo in ve nan thingkung tam tak an thruai chhia ma se VAWIKHAT KUTTHLAK ka pasarih ti hlum thei bula chuan chung mai te chu engma ni lova avati vela sakor chung chuang mi te chuan hliam te nei lovem ni ti in an zota puan thui tu chuan hlausu ka samzai pakhat pon khoi love atia ma se chung sakor chung chuang mi te chuan an hmu phot lo chuan an oi du lova ti chuan ramhnuai chung ril lama chuan an tlan lut ta ngala milian pahnih te chu an thisena in chia pia zui maya thin han va hmua thingkung te chu azung chopa phong nin alo tliak dar rem rum mai boka chuta chu patero te chuan lalpa in pek alo tiam to te chu pengal turin atia ma se lalpa chuan pek lo dan ngei to in chu tia anga lo tiam te kha a in chhir khop maya chu patia chu no bo dan tur dang ngei to le ta ti chuan puan thui tu hnera chuan ka fanu le kalal ram za ve ka pek ma chein I huai sen na I man le phot angai ni ramhnoi hian sakor ki nei hi oma chu sakor ki nei chuan thil ati kholo na samai sia chu iman masak phot angai ni atia puan thui tu pa chuan milian pahnih ai chuan ka hlau lo jok dai mai VAWIKHAT KUTTHLAK ka pasarih ti hi ka thupui ani tlat atia ti chuan hrui le hrei pui kengin ramlam chu apan le ta ama zui tu te chu ama ang bokin ramhnuai daya chuan lo om hri turin atile a reipo azon ma chuan sakor ki nei chu chulai vela chuan a lo kal ta puan thui tu chu sik tum chuan ron tlan ta chat maya puan thui tu chuan dim te in thampa mong changin mole tin alo tlan hnai hun ngakin alo ding ngar maya alo hnai ta mo ti vela chuan thingkung phena chuan atlan theuh maya chu sakor ki nei la chuan a thapui a ron chhuat to sia
aki chu thingkunga chuan a bur chat mai a phoi chhuah le turin tha pawh a nei tawh lo aki la chu a bur nget nasa mai sia chu tak chu puan thui tu chuan aman hlawh tling nge mai tuna chuan ka sawa chu kaman ta ti in thingphen atang chuan lo chhuakin a hrui ken chuan a ngonga a hling phota aki thinga tang chu a hrei pui ken chuan a ek chhuak boka engkim ati fel hnu chuan chu ram sakol chu lal hne chuan a kai ta chu ti chung po chuan lalpa chuan a thu tiam ang te chu pek ala phal lo cheu mai a voi thum nan ti tur atuk le ta puan thui tu chuan ram hnuaya sanghal sual tak mai chu aman angai le ta sapel mi te ama tan pui tura pek ani boka puan thui tu chuan te reng mai chungte chu naupang infiam na ang le kalom atia ma se chung sapel mi te chu a hma mi te ang bokin a inzui hlat tir lova ani po chuan an zui ve zela an zui ve zel angai lo ni tian hriat chuan an lom hle zoka a chan po chu sangal chu voi engemaw zat lo tong to in to nun le chu an chak lo vek ani sanghal chuan puan thui tu chu a hmu ve le a hatle vur mai le a ka phuan bo bo chuan chu puan thui tu chu ti thluk ngei tumin a ron phin phei ta ma se kan thian patero te in ring takalom chu a kyanga bek in lo oma chuan atlan lut thuta tukvera chuan a chuang chhuak le ngala chu sanghal chuan pir ngei tumin bek in chunga chuan atlan lut ve ngala ma se puan thui tu chu lo tlan kual le in bek in kong khar chu nget takin a khar ta chu ram sa thin rim tak chu atang ta a chan po tukvera zuang chhuak tur khop chuan a in zo lovin a rit box si ni chu ta puan thui tu pate tak te chuan sapel mi te chu an mit ngeya aman chu en turin avakowa ti chuan la chang tu pa chu lalpa hne na ava in lan le ta tun tuma hi chuan lalpa chuan adu emo adu lo emo a thu tiam chu ati hlotlin nge ngai ta ni a fanu le aram za ve a pek chu angai ta ni chu ama chuan pasal tharo puile indo hrat khokheng ni lovin puan thui tu satle mai chau ading ani ti chu hre phei seng chuan a thin lung chu ati boy kholo nge yang ti chuan in nei na chu ro pui takin an bot seya ma se a hlim om lem lo puan thui tu chu lal alo ni ta hun engomati hnuah chuan lal nu chuan a pasal tong vai ri a hreta tlangwal waistcoat kha lo thuila kekor po kha lo thom thang che ani lo chuan ni beng kha ka hnek mayang a lo tia chu ti ang chuan a pasal chu eng ang mi nge ni ti chu a hre thei ta ni atu ka chuan a pa hne na ril ru ha le shom takin akala apa chu a pasal puan thui tu sakle mai mai la ka tanga chan chuak tur chuan awange na nelpa chuan lo hnemin a fanu hne na chuan zana in mut na pindan chu kal lovin lo dala ka chia hlo te chu pona ka lo om tiranga i pasal chu tui taka amut line an ron phuar hlomanga longa hruai tuifin re hla takan kalpui dei donia atia chu rotna chu lalnu chuan tha ati hle maya ma se chu ti lai chuan an thil soi zong zong te chu ral thuam keng tu chuan alo hravek maya ani chuan a pu chu alo ngeina em mai sia ti chuan a pu hne na akal ngala an phiar ruk dan zong zong chu a hril ta veka a pu puan thui tu chuan chungte chu ka ti top vat meang alo tia zana chuan anu puinen chuan a hun pa ngai a muturin an pindan lam chu an pan le ta amu hil tui ta a hriat vele anu pui chu thovin kongkhar avahonga khuma chuan amu le ta chu puan thui pa patero te bu hil der chuan ringle fia zet mai hian tlangwal khang waistcoat te kha thuin kekor te kha thom tharo ani lo chuan i beng te kha ka hnek mayang VAWIKHAT mi pasarih ka thata million pahnih ka thata sakor ki nei manin sanghal po kamana chuti chung chuan engwangin nge pona mi ding te so ka hlawang ni aron ti tamaya pona mi lo ding te chuan a thu soyen lo hriat chuan an hlau lu tuka sipai hlaom takin a ang mei chuan an tlan chheta tu man kal nei le po an ngam to lo chutiang chuan chu puan thui patero te chu adam chung zongin lal alo ni ta ani atop ta